Kan siar tur Christian Van Ram Kong zo thu ti bu hi The Pilgrim's Progress ti John Bunyan a zia le lina ni a kum zathum som nga don lai kalta kum sang khat zaruk som sari pani dai to azia khani kum za som pakhat zet kalta kum sang khat zakwa som khan mizo te zinga baptist pastor masaber pastor chaw teran mizo tongin alo lep lingani le khabulu le thatak mayani awangin ngai thlak theya chhiar do na lian le a Baptist Church of Mizoram Publication Board in hetia chhop chwa min phal sakhi kalom le ani abu chung thuwa hian mun shan shana Bible bung le changa in zepna sa le a ma se heng te hi kan chiar lang lo mayanga a thon thu hi ani angin kan chiar jok don ani Christian Van Ram Kong zo thu ziak tu John Bunyan letling tu pastor chaw tera bung khatna hemi khovela kawa lain khoi munemo puk omna ka wathlenga chuta chuan ka han mu hila tin chuta ka muthil lai chuan mumang kalo nei ta a kamu manga chuan mi pakhat puan chetak sina a in lam chu hoisan renga ding ka mu a chumi chuan le khabu pakhat hi kenga anung za nga chuan phurit tak hi phur boka tin ka en renga ale khabu chu kewa a han chiara tin a han chiar chuan a tapa a khura chuti chuan angoi hle hle thei talawa engtin nge ka ti ta kang ti in lungai takina trap ta chiam maya chuti chuan lungai takina in lama a hole ta a alungai na chu anupui le afa te hria thei lo nan a in thup ram rama nima sela alungai na chu alo na sat deuh dewa wangin a in thup rei thei talawa chuti chuan anupui le afa te hne na chuan o kanupui le ka fa du tak te o kei in mi du tak hian phuri tak ka phura chumi awang chuan ka boral don ani chu lo re nga po hemi kan khwa hi wana tangin me in ron kang cheve kang ti mi in min rila chumi hlau om tak chuan nangni ka fa du tak te kanupui nen keima chop hian min ti boral ve kang apum pel na kan hmu'a kan him thei mial ngal lo chuan ati a chuti chuan a lai chin te chu an mang anga chunga thu soi te chu adikang ti an rina wanga mang ang zong an ni lawa thil thalo engemo azol ani ang ti an rina wanga mang ang an ni zoka khwate po lo thim don to a chuti chuan muhil selare dewange ti an rina wangin an mutir ta thwaya nima sela zana po chuan chhun ang bokin a lungaya muthila hnekin lungai room le khurina trap zan khwa zoka khwa lo war chuan eng angin nge a om ti an zota ani chuan azwal deuh zok ti shila tin an hne na chuan alungai na thu te chu soi le a nima sela an ril ruan ti khau tatlata tin an ni chuan ti nom na le vinin are theyan ringa chuti chuan a changin an noi sana a changin an zila a changin an thla thlam der thina chuti chuan an tan tong trai sak tur le alungai na tire tur adil turin ama pindana te kal thina ama chaute in phula aleng thina a changin ale khabu te chiara a changin a tong traya chutiang chuan ni enge mozat lai chu oma chutia phula kala ale khabu chiar lai chuan aril ro lo mang ang ta em maya mana ti ang bok khan chandama ka om theinan engtin nge ka ti ang ti ina aule ta chiama tin tlan tum ni om takina hoivel roi maya nima sela khoilama tlan tur nge ti ashiat lawa wangin ading renga chuti chuan ka en renga mi pakhat a ming pathian thusil tuwa a hne na chuan alo kala engwangin nge itra atia tin ani chuan kapu kale khabukena hian thi tura ruat kani le chumi hnuwa ro rel na akal tur kani ka in ria a tin thi te chu ka ngam si lawa ro rel saka ompo chu ka zwam bok hek lo atia tin pathian thusil tua chuan enga nge thi idu lo he khovela hian swala tam vei nen atia tin ani chuan kaphurit phur hian thlan aya thuk zo ka min pil puin leilo ta katla ang ti ka hlau wangani tin thi chu ka ngam si lo chuan ro rel na akal po chu ka ngam chuang si lo chu ta ka kal chuan shem ka ni ngei don sia
chung chu ka ngai to in ka cha achwa ka chap thin ani atia tin pathian thosil to chuan chu tiang chui om dan ani si chuan enga tinge hetia idin reng mai atia ani chuan kalna tur chuang she hek lawi atia tin pathian thosil to chuan le khabua pe a chuta chuan thin ur lo thleng tur chu tlan san ro u ti ziak hi alo chuanga chu han chiar chuan pathian thosil to chungun takina ena khoya nge ka tlan sanang ti ina zota tin ani chuan phul zau taklam chu ko mua sota kong khar soi mu em atia ani chuan mulo atia ani le sote eng soi mu em atile a ani chuan ka mu o me atia chuti chuan pathian thosil to chuan sota eng songun taka enin pantala kong khari wa mu anga chu han kikla iti tur chu an lo shilang che atia chuti chuan kamu manga chuan chu mi chu tlan ta chiam hian ka mu a ina tanga lamang lawa thlen chuan anu puile afa tin an lo sia a kir le turin an au chiam thina ma sela ani chuan a benga hupa nunna chatwana nunna ti chungin atlan ta zela chuti chuan nung lam hoidu hau lovin akal tum na lam chu panin atlan ta zel zoka bung ni na akal chu en turin a then om te po chun lo chuak boka chutia akal layan mu chuan then khatin an ti thaya then khate ro chuan lo kir le turin an au chiama tin chutianga ti tu te zinga chuan mi pahni chuan ama hruai kir luyan tuma pakhatam hing chuti mo ani a pakhat chu thlem samani chuti lai chuan ani chuan thui takalo thleng to a nima sela an ni chuan u man tum tlata chuti chuan reilo te an va phata a tin ani chuan thian te u engtizia local ve nge inni alo tia tin an ni chuan kan hne na kir le tur a thlem tur che in an tia ani chuan chutia ti mai tur chu ni love boral na khwa a in oma chu ka pian na khwa ni a chu khwa chu boral don ti ka ria a tun loka po ni thei eng po ni se in la thingei dona chuta in thi chuan thlan aya thuk meile ka ta al omna a chuan in la omang chuti chuan thian te u ka hne na local ve zok ro ukhai atia tin ti mo chuan eng a ni kan thian te kan lom na te kan kal sanang mo atia tin christiana chuan chu aming ani a ni e chung thil zong in kal san tur chuan ka lom na zon pangking te pot luk lo ka hne na in kal ve zel chuan keima ang bokin in omanga chumi ka kal tum na mun chu lua sen rual ani lova local ula ka thu fia ro u atia tin ti mo chuan he khovela thil zong kal sana mu itum chu thil enge moni le atia christiana chuan ro che theilo ti bol hlo theilo kum khwa athiang hlim taka om to na ka zong ani chu wana oma chuti chuan tu po tai mata ka zong tu te chuan chu lom na chu an la mu ang indu chuan ka le khabu hi han chiar ro u atia tin ti mo chuan mai maya i le khabu chu da la kan rwali ni kir ve le ang nge kir lowang ti soi mai ro atia christiana chuan leile na aka kut ka nga to awangin ka kir lowang atia chuti chuan ti mo chuan ani le ho thian thlem sam ikir san le mayang hetiang mi a deuh le ma ni indu mi te hi eng po an rin to chu dikin an ring thina mi zong aya fing bera anin ruat thin reng ani atia thlem sama chuan how mai te su khai he mi thatak christiana thu soi hi dik chuan athil zon chu ke ni zon ai chuan a thazo ke ke chu ka thian hne na kalve hi ka chak ril ru ta hle mai a atia ti mo chuan eng a ni i a zok ma do ni lo mo ka thu chu oila kir le reng ro he mi a hian khoya nge a hruai thlen te lu lang che fingla lo kir le reng la ni chu atia christiana chuan moya ani lo ve thian thlem sam kir le su lom na ka soi zong te khanei tur a omani i oi lo chuan hei ka le khabu hi chia ro hei hi ama thi senin na nem nge tani atia tin thlem sama chuan ka thian ti mo ngoi te ka shefia don ta e he mi thatak ne na hian kal ka tum ta ni atia
tin Christian ne na po chuan ani le ka thian chu kan kaltum na chu akong isya em atia Christian chuan mi pakhat aming pathian thusil tua chuan akong min ko mua kong khar pakhat kan malama son min ko mua chumi kan thlen chuan akong min lo ko mu do nani atia chuti chukal ro ikalang le ka thian thlem sama chuan atia chuti chuan an kal dun ta a tin ti mo chuan kei chu ka ina ka hong le ang hetiang mi bum mang le mi a thian ni hi ka du shep love atia tin kamu manga chuan ti mo achu lo ho le ta a Christian le thlem sama chu thukho chang soinan kal du na hetiang thu te hian soya Christian chuan thian thlem sam engtin ngei om nuami tia lom mo ka hne na lo kal vei tuma wangin kalome ti mo apo khan thil mu theilo thil ti theina le ka hlau om sha tang te hi sheve sela chu min kir san mai lo tur na ale atia tin thlem sama chuan khaile thian Christian tuna chuan keima ni pahni chau kan ni ta si chumi kan kal na tur a thil chu eng ang meu nge mo ni a eng ang me valom na tur nge ani min han shil fia to te khai atia chuti chuan Christian a chuan thuwa ka soi thei a in karil ruwa ka ngai tua in a tha ti ka she thei zok nima sila shia ti du em chuan ka le khabua mi hi ka han chia range atia tin thlem sama chuan chungi le khabu thu te chu adik nge ni ringem ni atia tin Christian a chuan ringe mathei lovina dikani asiam tu chu dot soi thei lawani awangin atia thlem sama chuan ole ani le eng thil te nge ni le atia tin Christian a chuan ram boral thei lo lwa tura oma churam chu kan lwa thei nan chatuan nun na min pe ang atia tin thlem sama chuan thil dang eng tinge la om ati le a Christian a chuan ro puina lal lukhum le puan ni angamin ti eng thei kan nei bokang atia chuti chuan thlem sama chuan e khai avanuam don em eng thil dang tinge la om ati le a tin Christian a chuan tra na te lungai na te om to lowanga chumi mun nei tu chuan mi tuite min ruk fai sak vekang atia tin thlem sama chuan chuta chuan thian eng ang tinge kan nei ang le atia Christian a chuan pathian van tir ko ro pui tak tak te an ni anga tin kan ma akal to mi tam tak ti kan mu bokanga tu ma chi bai nan om lowanga zaidam tak le thiang lim tak ve kan ni ang tin mitin pathian mit mua chuan an omanga ama a chuan kum khwa in an omanga upa te an rang ka chak lukhum khumin kan mu bokanga tin nula thiang lim te an rang ka chak ting tang te nen kan mu bokang tin lalpan mangaya wanga hemi khovela an tha te an hal lum te sakol se tir te tuya an pai te puan ro puisina thi thei to lova omin kan mu bokang atia chuti chuan thlem sama chuan heng te hi angaya ngai thlak mai po in ril ruwa ti lo mani nima sela chung thila te chuan engtin nge kan lo manga engtin nge kan chan ve ang atia tin Christian a chuan chumi ram ro rel tu lalpa chuan hemi le khabua hian a ziaka chumi chu kan du tak tak chuan a thlonin min pe ang atia tin thlem sama chuan ole ka thian heng thil hi ka hria tin kalom em em ani ho ikal chak dewang atia nima sila Christian a chuan kaphurit phur hian ka du tokin min kal chak tir thei lawani atia bung thum na chuti chuan kamu manga chuan chung thuan soilai chuan phaizol chir dup na satak chun lo hnai ta em ema chutia engma ngai to lawan omlai chuan chir dup muna chuan an lo lut don ta a chumi mun ming chu lungai na chir dup munani chuta chuan an han kala chir diak chu na satakin an kai ta a Christian chu anunga phurri tak oma wang chuan a lo pil don ta a chuti chuan thlem sama chuan e hei thian Christian khoya ngei om tak atia Christian a chuan ka shedai lo mai atia chuti chuan thlem sama chu lung ni lo tan ta hle maya thin ur takin a thian hne na chuan heng hi molom na tur tia min shil kha atira panga hetiang ani chuan kan kal na tur tak kan thlen ma in eng ang she om tak te la tok chewang imo
keizong ka chwa le thei phot chuan ka kir le mayang du le chumi ram chu changbik mai nang che atia chuti chuan chwa tumina han be chiama chumi chir dup muna in lampanga chuan a chuak le ta a chuti chuan a kalbova Christiana chuan a mule talawa Christiana chuma chawin lungai na chir dup muna chuan a oma nima sila chir dup ra le lampang kongkhar omna lama chuan chwa tum trala nima sila hnungzanga phurit tak oma wang chuan a chuak theilawa tin kamu manga chuan chumi hmuna ala omlai chuan mi pakhat a ming puitua a hnena chuan a lo kala chuta chuan enge ati avazota Christiana chuan kapu mi pakhat pathian thusil tuan solaya kongkhar somin ko mua chuta chuan thin urna lo thleng tur chutlan san turin ka kaldon ani chuti chuan heta hian kalut tamayani atia tin puitua chuan enga tinge kong chu thata kai en lo le atia Christiana chuan lo omna satakin minzuya ka man mo in kong chu ka en thaman lawa heta hian ka lo lut tamayani atia tin puitua chuan ani leikut min han pero le atia tin ani chuan han pe a anuk chhuaka akal na tur lama chuan akal tir le ta a tin anuk chhuak tu hnena chuan avakala a hnena kapu hemi mun hi boral na khwa tangin sota kongkhar kal na so ni si a mi veivak te thlamuang takan kal theinan enga tinge siam thatani lo avatia tin ani chuan he mun hi siam that thei rual ani lo bol hlotin reng luan khom na ni a chu wangin a minga po lungai na chir dup mun ti ani chu lo renga po mi swali nan bo na ten lo hriat chuan lau na te rin hlel na te lungai na ten lo neya chung chu heta luang khom veka chu wang chuan aleya thalawani chumi chu lalpai na du zong ani awanga a om tir ani lo na thok tu te poin siam that tumin kum tam takan be to a to lai lir tam tak te po pil to a siam that nan lalpara mata thil te an ron la a an siam that heima na ti in voi tam takan be to a nima sela tu na chuan a tha chuang lawa angai na la om rengani dan petu te po in chumi chir du pa chuan ra kan siam thina nima sela chumi chir du pa chuan bol hlo alo chhuaka a mu alo har sale mai thina ni an mu thei po in an lu hain ra ka chu an rap thela an bol hlo le vek thina ni kongkhar an lu nu so zongin ale ya lo tha to ani atia tin kamu manga chuan thlem sama chu a in alo thleng le to in ka mu a thian te ho chu a inan leng khoma a then chuan a lo kir le awang chuan fingan ti em maya then khate ro chuan kali tum tira tang reng khan she om tlem te poi twar pe kan ring lo reng ani an tia an nui sana chuti chuan thlem sama chu taw reng maya ma sila atopa zong alo tong ngam ta dewa an thuan lam le ta Christiana chu an nui zat bor ta zoka thlem sama lama tanan la le ta zoka bunglina tin Christiana chu ama chawa khohar taka kallai chuan ama ron tok tur ngei mi pakhat hlataka phul ron kan tur hi mu a chumi phul chu apel don lai takin anin tok ta hlau maya chumi ato a ming chu khovel thila finga ni a kholian tak sangai to na khwa a omani a Christiana omna khwa tang chuan a hnai hle a Christiana chum boral na khwa tanga lo kalani ti chung lai vel mi zong chuan an hreveka chu wangin ani po chuan a hreve a khovel thila finga chuan Christiana mang an zia le a room te chu a hre thoi dewa chuti chuan a hnena thiana phurit tak phur ang zia zanga ikal khoya ngei kal don le atia tin Christiana chuan rit tak ka phurasin hetianga phurit hi tu mai nan la phur nga in ka ring lawani khoya nge ka kaldon ti min zo chu ka han changang chia ka kal na tur chu ka malama kong khara so na ni ka kaldon chu ta ka kal chuan ka phurit phur hi abowang ti mi in min shilani atia tin khovel thila finga chuan nupui fanau te ineyem atia ani chuan neye nima sila ka phur hi rit ema chu wangin an zinga chuan man lai angin kalomin nuam ka ti thei top lo maya chu wangin nei lo anga ka in ngai mai ani atia chuti chuan khovel thila finga chuan
rimruat pui che ila ipom du angi mo chu atia Christiana chuan a thata thu niang chu rimruat pui chu ka du thu sa mania lom atia tin khovel thila finga chuan chu ti ni chuan ipuri chu ti bo thwai turin ka fuya che chumi iti bo ma chuan iril ruanwam theilawang pathian mal som na po ilomin itangkai pui theilawang atia tin Christiana chuan chu mul chu lom ka zon reng nima sela keima in ka ti bo theilawani kan rama po tu ma min ti bo sak thei reng reng an om hau lawani chu wang chuan ka hril to ang che khan ka phur chu ti bo turin helama hian kalau kalani atia tin khovel thila finga chuan iphur ri ti bo turin tu in nge helama hian kaltir che atia ani chuan mi pakhat aming pathian thoshil tua mi za om takle ro pui takin min tirani atia tin khovel thila finga chuan arem hanruat pui dan mang che renga chuan an chedong tla kani chu hemi khovela hian atir na chelam aya hlo om le bai thlak reng renga om lawani athu soi chui oi chuan nakinai la hria ang tuna po thil engi mo chu itok to ti ka hriani lungai na chir dup dia ki kaya wangin nima sela chumi lungai na chir dup chu ikal na tur lama chuan lungai na tran tir na chawani ka thu oi ro I ain upat po ka upat zok hi ikal na tura chuan thil re om le lungai na te om lo reng renga om lo ha na te nat na te ril tram na te sarwa ka om na te sakei bak nei te thi na te atam mayani heng thil om zong zong hi ani tak takani adik ti she tu tam takan omani mi khwal thu soi mai mai oin mi inan nunan ti boral du do nemni atia tin Christiana chuan kapu chung ithil mi shil te zong zong ai chuan ka hnung zanga phurit om hi amang an thlak zo kani konga eng po tok ma ila ka phurit tak hi abodon phot chuan engma poi ka tilave atia tin khovel thila finga chuan eng ti ziange phurit tak phurini ti ilo in riat atia Christiana chuan hemi ka le khabu chiara tang hian kalau in riani atia tin khovel thila finga chuan ni in ka ring reng ani mi chak mang si lavin anta na thil ro puilu tukan ngai tua thina an lo buai thina chutiang bok chuan nang poi omani chu buai na chu mi chak lo te ti chak lo na chang po ni lavin an thil mu tur te po hrengut loi lovin an kal thina ni atia Christiana chuan keizongin ka thil mu tur chu ka hria sin ka phuri tak phur bo na hi ka mudon ani atia tin khovel thila finga chuan lau om tam taka om ti reng si in enga nge hemilam konga hian iphuri ti bo na izon ka thui oi chuan helam kong ni lo kong dang lam lau om po om hau lo na ka ko mu thei che ni ngoi te dam na thu lo thleng to pang mai ani chu lo re nga po lau om te chu to anekin hlim na te le thian thatak te ne yanga tin lung oi taka om thei na poi mu ang atia tin Christiana chuan kapu chumi mu theina dan chumin hril ta che atia chuti chuan khovel thila finga chuan hemi khopia hian kho pakhat a ming dan tha a oma chumi khwa a chuan mi pakhat a ming dan hria a oma mi fing tak thatak ani a nangma anga mi mang ang te pui thiama hian a ming thang hle ani ka hria ta ngei po mi tam takati danglam to ni chung lo po chu an phuri ti bo sak dan po thiamani ka soi to angin a hne na chuani kal theya alo pui thwa yang che a in chu heta tang hian mel khat po tling mang lo ve ama lo om lo le fapa tlang wal thata ka ne ya aming chu dan thadu ani a chu chuana pa ang boki na thiamani chu ta chuani phurit phura hian ha dam nei mu ang tin ikholama hon le te idu kherlo phei chuan inupui fanau te cha anga in ruak lwa tur po tam taka omani chung chu man tlem te te ini lwa theyang ei tur lam po tlom thatakani a chuta chuan nuam takini om theyang then om te po thatak takine yanga dan thatak nei ni om hle hle mayang atia chuti chuan Christiana chu ding renga hemi thu hi dik chuan a thu soi chu zo mila tha om mangi o atiril ru a tin a hne na chuan chu mi thatak in lama kal na kong chu khoya nge ni atia
tin ani chuan sotatlang sang tak soi mu em atia Christian chuan mu e atia tin khovel thila finga chuan somitlanga son vakal langin chuta I in va mu masak ber chu a in alo ni mayang atia chuti chuan Christian chu akal na pa ngai kong zo talo chuan dan ria in lampan chuan a peng ta a nima silatlang chu va hnai deuh chuan alo sangin a kong sir te chu oi hle maya chuti chuan Christian chuan tlang te chuan rondel don mai om hian a ria a thuipo kalngam talovin a ding reng maya om ngai na reng reng a hre talova atira kalna konga kallai ai ma in a phurpo churit zwalta in a ria a tlanga chuan mei alte lo chhuaka chung chuan ama aron ka ngang ti hlawa chuti chuan a thlante sa phut phut maya lavina khur ta chiam maya khovel thila finga zilna alo pomta chu in chhir em maya chuti lai tak chuan pathian thusil tua kha a hnen lama lo kalina mu a aza awangin a hmai te sen tron maya chuti chuan pathian thusil tua chu lo hnai tel tela a hnena han thlen chuan thin ur tak le vin om takin a ron ena a hnena Christian heta hian enge iti atia Christian a chuan chu a chan ngai na re nga shelawa a ma a chuan engma soilovin a ding ta reng maya pathian thusil tua chuan nangma hian ilom ni boral na khodai po na trap ka mu kha atia Christian a chuan ni e kapu khami khakani atia kong khar pan na lam kong ka ko mu che ni lom ni kha atile a Christian a chuan ko mu e kapu atia ani lo le eng ti zia apeng mai ngei ni hei kongi bo der to alom atia tin Christian a chuan lungai na chir dup mun kan pel vele chuan mi pakhat ka to ka chu mi nen chuan rei ngial kanin bia a ani chuan kan hmalama khwa a chuan I phurit ti bo sak thei che ome tiamin thlem wangin ani atia ani chuan ama zong mi tha om tak hian alanga ka hnena thu tam taka soya atopa chuan a thu chu kalo oi tamaya tin hei hi kalo thleng ta ni nima sila hemitlang hi ka han mu in alo oi em maya tlang te hian min rondel mai ka hlawa heta hian ka ding tareng mayani atia chuti chuan pathian thusil tua chuan chumi chuan I hne na eng thu nge soi atia ani chuan ka kalna tur te min zota tin ke in chu ka hril atia ani le eng dang nge soi le atia Christian a chuan chung te ka nei le nei lo te min zota tin ka hrila tun hma lama ka lom angin an zinga ko om chuan ka lom thei lo zia te ka hrila tin ka phurit thu te po hi ka hril bok atia tin ani chuan eng dang nge a soi le atile peka Christian a chuan ka phurit hi ti bo thwai turin min tira tin kein chumiti bo na chu ka zon berani reng te ka hrila chumiti bo na mutur le a chanchin shefam kim turin ka pi a kong khara son ka kaldon ani ti po ka hril bok tin ani chuan ikong mi hril a ya tha zok le hnai zok hi hril min tiama ani chuan chu kong chui kalna kong ang hian har salawanga tin mi pakhat mi thatak I phurit ti bo thei tura in lam ka ko muang chemin tia chuti chuan a thu chu ka oya chumi konga chuan ka phurit bo na hi ka mu thei ma na ti in ka kong zo lai chu ka pen san tamayani nima sila hemi mun ka lau thlen hian a hlau om zia te ka lau sia a ati ngai na reng shelovin ka ding reng mayani atia tin pathian thusil tua chuan dingri lokla pathian thu ka hrilang che atia tin Christian a chu khur chungin a dinga ti chuan pathian thusil tua chuan thu soi tu chu in lo du lo da ange fim khur ro u leya an ma ni zil lok tu kha an du lo ma a shemna an pumpel si lo chuan keini wana tanga min zil lok tu hoisan tu te hian kan pumpel lo le zwalang tin mi fel churin na in anungang anung tolero chuan karil ru in ama a chuan lom na re nga nei lawang atiani atia tin a hnena chuan nangma hi ini e chumi hre om na alu tur chu pathian chung nung bera thu chu idau tana thlamuan na konga ta chu ikir le a I in ti boral lek ani hi atia chuti chuan Christian a chu a hma a thi ang derin a tlu a
ka chunga va pik em ka boral ta zuk nia ti ina trap ta chiam maya chuti lai chuan pathian thoshil tu chuan aban ding lama chela mishing swal na le pathian an soi chiat na zong zong chungai damani ang ring mai ro atia chuti chuan Christian a chu lo har le ta dewa ama ang bokin pathian thoshil tu chuan tuna ka shil tur che hi ngun le zwalin ngai twa le ri ro khai tuna abum tu che chu tu nge ani le tu hne na tir nge atum che ka shilang che ko ngai mi to achu a ming khovel thila finga ni a ming po pu zo kher mai ani zongin hemi khovel thil zir tir chau hi adu zong ani chu wangin dan thakwa biak ina chuan akal ber thina chuta an thu zir tir chu cross thu lam ngai tha na ani awangin adu ber ani taksalam thu chau ngai tua mi ni wangin ka thu soi hi dik ma sela adau dal lam le alet ling zong vekina soi thin ani a thu soya chuan thil pathum I huat em tura om pakhat na kong abau tir che hi pahni na cross thu a huat tir che hi pathum na thi na kong ako mu che hi kong ni lo lama pen tir che awangi ni hotor ani tin a thui oya wangin nangma poi in hobok tur ani khovel thila finga thui oi hi pathian thu oi lo na ni si lalpa chuan kong ka zi ma chuan lu tum sham ro nun na akal na kong chu azi ma wangin a mutu te an tlem ati ani chu kong ka chu ani lu tura ka tir se chu chumi kong le kong kharzi mata chu mi swal chuan a pen bo tir chia boral na a shwai lu thel che ni kong diklawa pen tir che awangin huat tur ani tin thui lo oya wangin nangma ngei poi in hotur ani tin adot tua chuan cross thu a huat tir che awangin huat tur ani ai gupta ram ro zong ai po ai ido zok tur ani si chu changlo po ro puina lal chuan tu po nun hum him du chuan a hlowang ti in a shil to chia tin tu po mi zui du chuan anu le apa te anu pui le afa te a u naw le afar no te a hotur ani ama nun na ngei po a hotur ani chuti ani lo chuan ka zir tir ani theilawang ati bokani chu wangin ka shila che mi tu po chu tiang lova kong danga thlem tu piang che chu hozel ro thudik bu ngei chuan thilovin chatuan nun nei theiani lo ati kha tin apathum na chuan thi na konga shwai che wangi ni hotur ani henga tir na che hi tungi ani le iphuri tati bausak thei lo zia tor che ingai twa tor ani iphuri ti bausak tora tir na che chu dan sia hne na ni ama chu boy nu fa pa ni tu na po afa te nen boyan lani ring ani sinai tlang mi delang ti hlau em chuan mang ang takinan omani chuti chuan afa te nen anma ni po boyan ni chuan iphur an ti bo chu engtin nge I bei sei thei dan sia hian iphur ozong ati bo sak thei lawang che tu phur ma alati bo sak lawani tun nuwa po ati bo sak hek lawang dan thil ti in thiami in chan tir thei lo dan thil ti in tu manan phuran ti bo thei si lawa chu wangin khovel thila finga chu mi khwal mai ani dan sia chu mi bum mangani afapa dan thadu apo hi a mela zong mi thatak ni o mi na lang na mi verve kani apui thei top lawang che ka thu hi oi ro heng zu roi mai thu hi engma ni lave kong ka ko mu che ta shwai peng mai che ni zo ke atia chumi nuwa chuan a thu soi zong chu ti nge nan ring takin wana mia kowa tin a aw zo vele chuan Christiana chakatlang atang chuan meile o alo chuak ta chiam maya Christiana chu mul thia ding ta sung maya tin o chuan dan thil tia oma piang te chu an chenwayan om si dan le khabua thu ziak zong anga ti tura oma piang chu an chedongin an om thin ti zia kani si han tia chuti chuan Christiana chu thi ang derin alanga lung che takina tap ta chiama khovel thila ato lai te kha an chia lo a thu lo o ya wangin ama po chu mi a lai let de ra in ngai boka mishing rem rat thu mai zoma kong dik chu pen san tura thlem thlu ka lo om chu zak em maya
chumi hnuwa pathian thusil tu hne na chuan kapu engtin ngei ngai beiseina la omem tuna hian kir le in kongkhar lam chu kalapan le theyangem min lo ngai sak lovin chu tata chu zak takin min kalti rangem he mi thu kalo oi ta hi ka in chir em maya ka swal chu ngai damina om theyangem atia tin pathian thusil tu chuan swal mun ni itia wangin I swal hian sa em mai kong tha chui kalsana phallo lama chuani kai ta zoka nima sela kong khara om chuan alo lo mangche mi te tan hian thil tha angai to em maya amai ro chu I bole lo nan phim khur hle to ro chuti lo chuan a thin urna chutlem te po a alin chuan kong lakai boral mayang atia chuti chuan Christian a chukir le turina in buat saya pathian thusil tu chu fopa dam takin atia anuya akalta a Christian a chu man mo takin akala konga po tu ma reng a belova mi nan biak po ina chang du hau lova kong labo ang fova a in ngaya khovel thila finga thuwa oya a pen bo na hmuna thlen le ma lo chuan amuang thei hau lo maya a to pa chuan kong khar chu wa thleng ta hlol la